Tlei rol chelo tak Isabel te chhungkua hian French chim lam rama ni pui chol an hmangme ka Isabel hian thian siam po athiam hle ni khat chu tuipui kama sexy takin ain phawa midang anom leom lo en kwalin ain phel ruak zui au nau pa Victoran lo en tharangin au chu azuk kau hoa ina abial pan aron zon thu an thil chuan Isabel om anuam lo hle in an thlen nu chuan choi khama anu Sylvie in abial pa chungchang alo zota azak deuh nge ni a hril thadu thak lova anu in idu chuan choi turin som ta che kan lo hmel hriat ve ang chu an ti chuan Isabel in alo rem ti lova in chhunga lu san Victor hi ama in tuipui kama a chhuwa ve an phal lawa a chhungte chu en thakwalin ni chu a hmangliam ve thin ani ni khat chu tuipui kama Isabelin anau chu hruaya abial pa Felix po lo ve in Isabel hena chuan zana len chhuwa puya soma kalokal don nia tin anin thla Felix hi chol hmang ve thawania German mi ni in helai hmuna hian anin char chopani zana Isabel chu nal takin ain cheya Victoran a chhuwa ruk theinan lo puin Felix nen chuan anin hmuwa in kaidun ria lin abial pa chuan ice cream alei saka tuipui kama an kal le in hnai takin an thua Felix san atilui reng bok nen du tho taka in fopin an che sual zuya Isabel chuan a virgin a hlo ta ni ina ho chuan Victor akhuma alo muwa engthil nge thleng alo tivata Isabelin atlai to vamuhil toro ti ringotina chang atuka Isabel te chhungkua chu tuipui kama in ti hlim turin an kala Felix kha lo ve in Isabel bula an thut chuan alo kalsan maka Felix hi adu tak tak lo ni na lang zana Isabeli kumsom pasari tlin champha an loma an chhungkua chuan an hlim tlang hle ni pui chol azo nu chuan an thom no te pekin Isabel te chhungkua chuan an kholama hozai an rela Isabelin konga chuan motor atangin Felix awa muwa ngai sak om pona lang lo thakhat liam nu chuan Isabel hotel changkang taka aron lang hlola room pakhata lutin putar hausa George hian alo ngak reng toa Isabel hena ihmel thahle mai kumengzat nge ini anti chuan dot shilin kumsom ni atia Isabelin anna tranin an mudun zui tani anzo nu chuan Isabel ain hasok soka poisa lain Jorsan idu chuan zana iriak theiania kapek belangche halotia mase Isabel chuan chuna chi ahman thur shilin a chhuwa san lei noi rela chuangin lekhabua chiara ina thlen vele a poisa lo chu waleta ada thangal chumi nu chuan aruma aingkal khuma mipati lom dan video uluk takina en le atuka chuan class an lak lain Isabelin message adonga mipa mu tura nei le ni class ban vele ina ho in thak na tura keng ruwa achung te hna a thian nu an class ami nen anin mu don thu shilin a chuak le ngal Isabel chu restroom a in thak le te a restaurant ta mi pakhat sumdong hausa deuh hian alo ngak reng toa chupa po chuan film khur takin akumzat alo zot vele in soi upa in do ta soi le a hotela room pakhata anin zui lut ta ni adu to kanga nu chuan chupa chuan poisa adon tura zat ve chia pe a Isabela lung oi lo hle an dil belnak chuan min ti luisu ani lo chuan isum don dan hi I chhungte ka hril vekang alo ti zeka Isabel chuan ngui takin a ho san ta ringot mai rela chuan lain masei sadong lea poisa adu bel bok nen midang motor park na hmuna wa hmulein
chupa chuan poisa thahnem tak alo pe a hna azo hnu chuan a in thla tir ngal ina thlen hnu chuan a in bual sar sara akal lo wangin a pason aron lut deuh thut ruak veka awma wangin a awma nuam zan lova rang lutukin a chuak le ngal silvi bula afanu chu zilve deuh turin atia inchunga a khosak dan hi alo khamru riau toni hemi hnu hian silvi in afanu chu an zilve a zana theatra kalpuya som ngal isabelin victor hroizok turin atia mase nangma nen kankal dun turani ati deuh mak theater an vathlen hnu chuan isabeli in zorna thin george kha nula pakhat nen an local ve a an break line ava en thladeu par mai alet le tur chu anu le mi pakhat in chai vel lai ava muwa theater a khan let le in georgean message aron thon hotela in mu adu thur ron soin isabela phur le poisa adu belzel wangin ti hre engma anei to lova atu ka phur takin hotela avakal le tani george nen anom dun hnu chuan poisa amai tam dai alo pe a isabel hian ahnaten om tak chu ngaya anei trana ain zorna website te siamin olsam takin poisa tam tham tak ala lut thei bok nen anun po ahlim ve tran khop mai nikhat chu george nen anin mulea theatra nula kha tungeni tin isabelina zota george chuan afanu ani ti le khamizan khan hunrei tak hnuwa anin mule chau thua soya chumi hnu chuan an che sual dun le ta chuta le george chu atho aron top deuh thuta isabelin uluk taka anen fia chuan amar phu aum to reng lo chan tumin beivengial ma se george chu lungphu cholin abaural ta ni isabel hlau thong lutuk tlan chuak tur chu ain pal thuzuya a thom no hasok sokin hotel chu a chua san ngal ina ho in a hliam te chu anu in alo tuam saka bathroom kong khara ain tau palwanga pem ani thu soi kar khat liam hnu chuan silvi na thona agent pahni anron lang hlola isabelin hotel a chua san lai kha cctv a lo lang rengin george sathi ni kha alo ni chia boka thil thlen dan thrilin hei hi ifanu tiro anhan ti chuan silvin chan ngaina a shelo hle ma se kum tling lo ani wangin achunga khe sang tak siam thei ani lo ti an soi hnu chuan an ina hruai ho a room a check tir ngal laptopa isabeli website siam kha an hmuwa chubaka apoisa da thatte po an hai chuak tawek mai isabel ron ho chule anu in alo beng shepa engkim ka shevek to ikhosak dan zong ati piap isabel chuan chan ngai na shelovin alo ngoi renga anu chuan afanu chu akhongai hnu le tinge tiang hian ikhosak tak mai ni tin akwa vonga isabelin george thi tang khan tu ma a hmu to ngai lo thu alo soi ve bok zanri an kil lai chuan a pasonin vacation an hmanna tur a book vek to thua soi vela silvi hi afanu omdana aril ru adam thei tak lawa a pasal hnena chuan apa bulada mai adu thu asoi chuak hial atuka isabel chu agent te khan hruain stationa a statement an la ngala isabel chuan ain zor chhodan asoi chuak nikhat an school bang chu mi pakhat hian aron pana poisa tamtham tak pek in tiamin mutpuya soma isabel hian atira chuan adu big mai lo ma se ina ho hnuin thil tam tak angai tua poisa amamo ve reng boknen chupa chu amut pui ta ni atira chuan she omati ema ma se ain zor chhun zom zel hnuin ngaya anei vata mi pabiak na tur big phone shan alei bok agent chuan lati chhun zom zel atum le tumlo azota ka shebik lo ti ringotina chang agent chuan asim vat lo chuan nakina atan a hlawom tur thu asoilua ma george chungchang kha azota isabelin atan mithatak ani thu soin aman minron ko thina athu oin kakal mayani tin lungphu chola athi dan kha asoi veka agent te chuan thu boy anjiak lut lo mai
Isabelin ka poisa in lakha min pekir le donem atia agent chuan inu kan lo pedonia tin an kaltir ta ni zanri an kil lai chuan Isabelin anu hnena a poisa chu adila mase pe katum reng lo Silvi chuan amamo jok te tan donate atum thu soin psychiatrist rilrulam doctor muturin atia Isabel thinrim chuan atho san mak ni tam aral main Silvin afanu chu psychiatrist avapan pui tangeya doctorin achanchin anzo vel chuan engma asoi thadu reng lo zana ani te na Isabel chu vakalin anfate halo ompui dona ani te chuan an chuasan no pangte chu timuin laptopa a website kha check atuma mase password an loda tlat mai hemi nu hian ani te nu pa chu an ron hoa apasalin Isabel kha an tum chuan anin alo phal thak lo tunma mi palaka a che thin dan kha shekarin ama chuan a tha ta ni ina thleng chu apason thuthenga alo munga ta abula chuan thuin ati ti puiluam apason chuan anuril ru ati natzia te soin no pangte nimala minti hlim ve thina sin atia Isabelin apa chu thildang alo soipui daya mipa nen anom dun dan te soin ai tur tak chuan anom vela anun alo ngai thareng mai thinrim takin apasal chu ruma akoulut ngala Silvi chuan Isabel hi ilaka po karing zo to lo ati chuak hial atuka psychiatrist avamulea achanchin chip chiar takin a shil veka doctor chuan George thi nuwa ain zor to lo chan chu zot Isabelin mifel takania minduat thiambok voi enge mozat kanom duna kangai na man em ani athi ni tangkhan keima kain thiam theilova katurna em bok tin ai zonna ten om tak chu atop sandana shil hemi nu hian achian nu nen anin muwa achian nu chuan abial pan thenna bia thu a hlanti alo shil Isabel chuan athiamang tokin a hnema zana party na kalpuya asom ngalani party na chuan Isabel avei kwal ruka midang te chu zu le sa nen hlim taka lamin nuaman ti hle Isabel chu bathara achuaka an classmate Alex mal takin alo om Isabel chu hunrei tak astar to thu asoilua ma ka fop thei chengem ti na dil deu top Isabel chu ain ngai to wanga ole tia changin anin fop zui Zingkara Alex chuan atha ho a amizia chu Isabel lidu zong takaloni Classic aron in her chua chuan Alex chu Isabel teina chuan atlang nel to hle a aruma nuam sataka khosak puin achhungte nen po anin po hle mase Isabel hian achhungte hnai tir hi adu thak lova tuk thuana nei khamin ahmangai tak lo thu tlang takina shil ro ya thenna bia thu a hlan zui hemi nu hian asim card ezon nana ahman thin kha a phone a daluta message alo tam hle aron betu chu reply in George nen anom dun thinna hotela khan anin hmuwa chunu chu Alice George anupui alo ni reng mai Isabelin poi ati thu le ain thiam lo thu a soilua ma Alice in I thiam lo ani reng lo tin George kha hunrei tak lunglam thalo wanga anat to thu a soya George nen anin hmu thinna ruma shwailu le athina hmun ngei kha ania Alice in helaya kalhi katum thina keima chuan ka theingang lo ani ati chuak Isabelin kanin ang chiani chu alo tisapa Alice chuan abula muttirin Georgean aduat thinang chia khan ahmaya achula Isabel amuhil zui aron than har chuan Alice kha alo om to lova mase Isabel hi vengdeu hokin George thina khan in thiam lo na anei to reng lo ani